Thilsiam mak tak an mu chuat thu kan hriat chuan kan phur viau thin ome ma se thil mak zong ero aliens le UFO ani vek lo ti kan hriat a tha ang then khat hi chu thilsiam danglam le mak tak ani theya chu ti lain UFO po ani thei tho bok tun tuma chuan thilsiam mak tak video wa an la fu te kan tar lang vele don ane White Sea Monster Kovel lumzel awangin tuilian chu thilpa ngai ani chhoto ringot maya vur engtiklai poa khal reng thin chu an tuichana hei hian tuichim chin chu ati sangin khopui sang te chu achim ta ane tuilian hi ruasurna satak le tuiluan kor chelu tuka wangte in phaizola chuan a thleng thin ane kumsang hi sompali tsunami Japan drama thleng khan chiatna na satak a thlena live video chu record ani nge video hi ngun taka yen ani chuan thilsiam mak tak warvek chu tuilian laka him tumin in pakhat chunglama alon lai hi imu theyang chu abul hnaya hian ramsadang omta se thil mak tak ani san lowang ma se he thilsiam warvek hi kan la mu ngai lo ani nge ka ring man ruwa engemo mi hring siam chop thli in a chem chhote po ang hle a nima sela thilsiam inchunga ama a lon chho ang ma jok enge ania irin vele comment lama iloziak vedonia Globe Star tunlai khovela chuan nung chalian tak tuya cheng enge ani hriat lo chu a om ring tlat mitam tak an oma tui chung endik na khol changkang tak mangte pon heng nung chalian tak te po hi an zong na sa hleya achang phei chuan wakama tuilianin along no chuak train kumsan hi som paru march thla khan fit som pathuma se thilsiam nem tak enge ani hriat lo chu akapulo wakam Mexico wa tuilianin alo len chuak scientist chuan he thilsiam mak tak hi huel ani an ringa chuti lain mi then khatin squid ani an ring vele thung internet a comment tu te ero chuan nung cha hlauhawm tak ani an ring vele thunga engthil po chulo ni se wawkama kalten an mu chu ma hian he thilsiam hi alo thimhan to ala troi lo chungin troi tur ero chuan an siam chan ani crabzilla internet a thalak anon pho chu hian a entir chu tuya cheng thin nung cha fit somnga dona hlai tui chunga athla lang chu ani mi then khat chuan hei hi crabzilla chakai lian tak ti ten an soya chuti lain mi then khatin sandbank mun pon langa vaivut in check khom ti ten an soi vele thunga ani lo vek po in inti derna po ani thei tho bok he thala khian a entir ber chu chakai ruang am ania chakai ei thei British tuya cheng inchis nga vela chang theinen hian ainang hle he thala khi interneta website where with stable posania he website hi thildang dai le mak tak an post na mun ani he thala tupa Queen Winter chuan he thala khi atira chuan send formation vaivut in siam dan danglam tak ani ringa ma se an hnuwa tui chung nung cha hlauhawm tak tui thuk taka cheng ani aring vele ta ani Daily Express ne na soidanin afapa nen nipui lain chakai man torin an kala nung chalian tak chu tuipui kama chuan an hmu tia soi khovel puma chakai species lian ber chu Japanese spider crab he ania fit som pani ai hlai te ani theya he crabzilla hi engtiang taka lian niang mo he crabzilla hi aum tak iring ve em comment lama iloziak vedonia Goblin te hi Lord of the Ring movie ya chau om tura iring ani chuan tuna kan soitur hi mak itinge yang chu mai nilavin Zimbabwe ya chuan he thilsiam hi apunchak em awangin boina lian tak ani zok kumsani sompani khan zirlaino pang meicherual Saint Sebastian Secondary School Bulawayo ami te chu class an nei mek lai chuan rang takin class atang chuan an tlan chuaka an rin dan chuan goblin in a beini in an ring ani chu mi te reuh te
babu na in thlak ta ni in an soi he thlarau sul hi sanao tong chuan vikumbo tia hriat ane thilmak deuh mai chu goblin hi ati boite chawin an hmu theia he goblin hi engkima in rol vekin chungzinga chuan nu pakhum suwa samangte mi patme chiat na lam giat na angte le nurse le police te beikonga te ain rol ane tual chung sumdong mi isumim fu chu athil zorte ashal theinan goblin amang tangkai chin tin an pu ane Chinese dragon kumsani sompali khan zirlaino pangpani Jinlan University China mi te chuan van boruaka thildang lam tak muan nei he thil hi library an chu lai takin an hmu ane an nuwa an soile dan chuan chu thil chu meter so ma se taksa sen le ke pali nei chu ba ka me sei tak nei ani anti van sang taka athoka metallic light eng lutuk lo chu ape chuak poka ti chuan an nuwa south east lama abo zuita ani anti China a mitam takin dragon an hmu thu an soi chu news te tarlan aloni to thina security camera te pon lakfu aloni to thin thobok China chopo nilovin mun hlatak Buddhist temple Penang Malaysia pon along hmu to bok dasarlak pit he thalak pakhat hi ien ani chuan ingai to na chu galaxy mun hlataka aum ngal ka ring abik takin tatuin thalera Star Wars ien thin ani chuan Luke le sarlak an paithlak na tur sarlak khur khurum kha I hmu ngei ka ring he thilchia hi he thalak hian min hria chu tir chu ane mase iring emo iring lawemo he ka hlauhawm tak hi alien ka ani hau lova chu ain mihring te chen na bul loka nung chalian tak ane he thalak kan hmu hi ani na tak zoka chuan leatherback turtle sumsi chikhat ka chung lam zok ane leatherback le tuifin riata sumsi then khat te hian thil pakhat esophageal palpile tia hriat chu an neya he thil feika kang tak mai hi cartilage in asiam ania sumsi shrok ka chunga hian a om ane jellyfish te anei changin he esophageal hi atangkai hle a an ka tanga an ta chu mai lo nan he thil hian alo man bet ta thin ane giant anaconda thil pakhat insak na hmuna I hmu mia du lo tur chu anaconda lian tak khi ani nge yang hei chia hi construction worker ten an hmu chu ane Altamira pu Para state Brazil marlama nan tho mek lai chuan rule lian tak mai chu bomanti pu nu chuan an hmu chuak ane he rule anaconda hi fit somthum pathuma sei ni in kg zani chuanga ret ane he anaconda hi khovela anaconda an hmu to zonga la lian bear ane nung charap tak an hmu nu hian na thok te chuan chain mangin an phora ti chuan crane mangin an choi kang ane he chanchin hi YouTube pa ti chu ani nuin mitam taken an soisela na thok tu te hian anaconda hi a chen na hmun pa nga ya omtir ain an thatani tin an comment ane nimasela he hi nim nge na engma aumlo mi then khat eroin bompuak wang hian athi ani an ring vele a video footage a hian anaconda lo hi lungin adela wangin a per vek ni in alang flying alien YouTuber pakhat aming audience chu Norway ami chu highway kongpuya motora atlan mek lai chuan ading ta thuta leido bula dila chuan thilrap om deuh muanei ane hun rem chang anei chu mangtangkai ngal vatin a camera chu ala chuaka ti chuan a record chun zom ngal ane ngun taka video hi en ani chuan thil engemoni lian tak le tletak tui chung atanga ron lang chu I hmu theyang tui chung nung chalian tak ni om tak chuan tui chung lang aron nor lai chu a hmu theya ani lo vek poin bol hlo anda vum thur po ani thei tho bok ma se enge ani chia an chiang lo Norway mi puite chuan Loch Ness monster version dang ani an ring zok ma achan chu he Thilsiam hi alen melin nung cha hlauhawm thil ti ang hle
โอเลตุนจุมาตันชวนคดีซงค่ะอันนี้เย่นุ่งจะรับเละมักตักการหันตาลันตักเตะคานเอ็งขังเงดังลำเบราอิเชียดเวเลคอมเมนต์ละมามีเราเชียติร์เวโดเนียวิดีโอฮีคงอินไลค์โลเปเวลาอีละ subscribe เราเนี่ยชวนคงอิน subscribe บัตตอนค่ะอีลงเห็นเวโดเนีย